Jang chun ha chu royal ga chun ron hroi lut ngalin GN cooker chin tur po chu ron kenga cooker chu du thu sama ni to lo wangin an urna lu tuka ni chuna puak the ni ti chu hrila GN chuna thil siam chu sataka urangai ti chu lo hrilin jang chun ha chuna ris ve to mai an yang chu ti chu na lo hril cooker chu han hmang zui ngalin satak chuan an ura cooker po chu minute somthum hnuwa chuna ron phit zuya tu mala mu ngai lo le hriat ngai lo thilan ia wang chuan a puak dona mote chun ti hlom ma sela puak mi lawa han phit tak tak mai chu pui chun ti hlom hle a yukun po chon chu thilan mu chon mak chu lo ti hle a lalpa po chon in chuang tak mai chon a chief royal cook ro pui zia chu lo sei ve mek bok ming cook ho chon in ti sikna an tran tira tang khan an sa chon la chuang char chara ala min ma hawa josian cook ten sa chum minute somthum chung le kan ron ti min thei ta mai chu makan ti ang reng hle hun chu ron top zuin ji ante thil siam chon ei masale ta yukun chon ei ma chon a melan en chon a soi sel masale te te a an han ei le me ro chon ni dangang bok chon a lo tui dang dai le tak zet ming ho thil siam chon han ei ve le ta an man ro man chu chang kang in a wang boka a tui mai pi lama chon a hlut na chu sang hle lalpa chon round thum na tan chon cook pani te chon an thil siam chon in ei sak ve ve anga chu ta tang chuan chak jok chuan puangang ti chuan a soi yukun po chuan a hma moi lo taka lo che to awang chuan angai dam dil na tan chuan lalpa rot na chu apom pui ve bok thu chu lo soi cook tin te chuan point song theu chu nei donin an zawai point bel khom chu point som thum chu ni dona an thil siam te chu hanin ei sak tonin ming cook zinga mi pakhat tongwen li chuan ei ve thei tatlat lo maya lalpa chuan ei ve thei lo chan yukun an zo chuan yukun chuan ei sema thiam tak tak nuwa thil moi le tui hnai tak tak te chu ei thei to lova a ming than na ber pakhat po ei chin mi lawa thil tui hnai tak tak a siam thei chu ani thu chu lo soi yukun chun lalpa hne na chuna du dan le rem hrian ang tak chun an ti to a soi sel thei lowang ti chun a lo soi bok ji an chuna ei thei lo ni chun ma ka pe thei don lo ani ti chu hria ai thei lo chan tur niar in chu han ngai to in natna chi khat anorek ji an ti chu an nei ni chun hria ji an chun an thil siam chu moi hnai takarem lova a chopol nu ani chun ai thei mai chu bei seya ji an chun an thil siam te chu rem moi lo chun chopol nu in tongwen li chu avluya ani na taka chun moi hnai takarem ai chun chopol nu chun a tui zo ka ni ti chu hril zui tongwen li chun a bei sei lo tak mai chun ei zui ve thei ta tong bai long le ya feizu te po chun a thil ei lai voi khatan mu na chun in mak chuan ti hleya tongwin li chon rei tak nuwa thil tuin a hriat le thei awang chun a lom tak zeta chumi awang chun cook thabe rang chun in chhal thei lova jian ma chun tlom zo ka ni thu chu hril yukun chun a bei sei lo le rin lo tak maya tongwen li an josian ho thil siam ai chu makati in a thin chu rim tak zet result chun han puanga ming ho chun point som ni pasari muin josian lam chun point som ni paret mu chun chak jok ni na chuan changa cook pani te a chon in thik ton na chu om hau lova in thik ton hne kin an in lom pui tak zet lalpa le yukun te lo langin in el nan zo fel ta ka chon tribute chung chang chon han soi thale ta yukun chon eng thil ma du bel lo tur thu chu soin ji an chu an rama tribute ta na hona du thu chu hril thung mi zung zung lo be sei lok lo thil chu niin chu ti nga dil ngamang ti rin na chu tu ma chon an nei bok hek lo lalpa chu ron nui chuak ta hok hokin a to pa chon yukun chu tau thu ta top mai yukun na chu thi ngal zoi zoin kut in thak na ang taka lan ta ka wang chon josian sipai le ming sipai te chon ron in tlar ve ngala yukun chu thin rim ta tak zetin lal nung chang tur ani lo ti chon ang ta hrep hrep mai josian ho chunga chon eng thil nge an ti thei ti chu an hrelovem ni ti chon soin awo ngal ta khur khur mai lalpa la chon josian ho in chi bai dan ang ka chi bai chea thila kal sual pal ve mai ani ti chuna lo in soi fel thana an bo rok po chu sang ta tul tulin lalpa chuna royal cook chu hana tumani chuan sipai sa nga tal ron foi tura lom ti chuna hrila yukun chun ming emperor ro pu e chota em ni ti chun zotin ram pani te sipai po chuan in tin hnai to hleya chuti lai tak chun khuin the war chu ron thleng zuin zana chu lo lan tir zuin sipai te po chun an ngun ham chuan da thlazuya Queen the Wogger chon lalpa hne na chon chu lai hmuna chon eng thil nge thleng ti chon an zot zuya lalpa chon ming palai chu josian ho chi bai in buk dana chi bai chu bukin thila kal sual pal deu ni ti chon a lo hril
khuin dewa gar chuan zil hauzin lal hnam pakhat lal lai ani ve a phim khur lo deuh chuan a che tur ani lo ti chuan a hril yukun pawh chu a rawn por leh hle a mahsela khuin dewa gar chuan palai ani a palai hna thawk lo a thil ho mai hmanga inelna a pu sei awang chuan a lo zil hau ta hrepa yukun chuan ming emperor mitir niin Joseon ho jingsen le nula te chu a du zata hruai haw thei ani ti chuan a lo hril ve bawk khuin dewa gar chuan a thil sei awang chuan a vin let ta hrepa yukun chuan lalpa le a pi chuan ming emperor chu enga tan ma an ngai lovem ni ti chuan a vo zui le a khuin dewa gar chuan lekha pakhat hi ron phorin yukun chu a pe a khuin dewa gar chu ming emperor nu pui panhina vanu chu a lo ni reng mai chu lekha chuan ming emperor chuan Joseon ho nula le jingsen te chu a bei sei lo hrim ti chu in ziakin yukun ina adu am wanga thil puah chop vek chu a lo ni a yukun chu khuin dewa gar hma chuan thing ngalin a hlau ta hle a lalpa chuan a hma an rotna ang khan an tribute chu ti mai chu ron rot non lein yukun chuan a lo pom rang hle chu vat chu a chak hle ani ti hriat tak chuan la om ve ri turan han ti pawh chuan du lo chuan a chhuak zui ngal wanga a chuan hu chuan khuin dewa gar chuan lalpa chu a fim khur lo lot awang chuan hau zui le in minglal chhung ko hnena lekha chu lo thon man lo sela chu an ram thil lu zung te chu chan vek then ni thu chu a hril lalpa chuan khuin dewa gar hnena chuan ngai dam chu a dil zuia khuin dewa gar ro chuan la du tok mai loin lalpa chu la hau zui zela minister te chuan run gen zui vein khuin dewa gar pawh chu a top zui ve ta lalpa hnena chuan ngen du pakhat a nei thu chu hril zuin Prince Songrim chuan royal cook ho ei siam chu ei chin ve chu a chak em a chumi awang chuan ei chin na hun siam sak ve tur chuan a ngen consort kang le Prince Jason te lo langin an rom hanna hlotlin tak lawa chuan ti dan dang chuan dap le ta consort kang chuan Songrim tan chuan ji an chuan jinsen tel na thila siam le don ani ti chu a lo hria tur ni si ani na taka tur ni si lo man chu a ril ruk ta Prince Jason chuan an hlo cham zel ta ka chuan consort kang chuan a phatsan mai chu a ringa mahsela phatsan ta mai lo atana alari nom zel awang chuan lom thu chu a hrila consort kang chuan thi mai ma ba ka om lai ama chan chuak tu ani awang chuan ati tur chu ati ve mai ani ti chuan a lo hril Prince Jason chuan a du ang taka zalen taka hun man theina chuan a la hlotling nge yang ti chuan a lo hril lalpa lo langin royal guard hne na chuan a hmaan ma ni lo bei tu te chu tu te ngen ni ti chu a lo chui chian tira helna chaw chhuat tu manom ti chu hria in chu ta in rol ta chu tu te ngen ni ti chu hria chhuak ngei chu atum an muddon chuan a lekha mangurok ti a zia chuan ji an te thil siam chan chin chuan ziak le a atu ka chuan ji an le Prince Songrim te chu in hmuin ji an chuan lalpa le Prince Songrim te chu chhun tur chu a buat sai sak dona lalpa chuan an thil ti tur te an ti fel hnuwa a fala in hmu chu a rot ji an chu han ngoi deuh wangin lalpa chuan a du lovem ni ti chuan a lo zawt le a ji an chuan lalpa thil siam nge in ei don ani chuan a lo kalang ti chuan a lo hril lalpa chuan chauka ra ringot pawh chu thiang lo tluk chu ani a ama pawh chuan chauka rong bol tur chuan min bei sei emaw ti chuan mak ti tak chuan a lo chhang ji an chuan a fiam thu mai ani ti chuan a lo hril zui a kal dawna chuan lalpa chuan lo ti ding lein he tiunik chu a kawa he tiunik chuan ji an uniform thar tur lalpa ina lo buat sei sak chu a ron hlan ji an chu a lawm tak zeta mahsela inelna a zawh hnuwa chuan a awmna lama kir le a ril ruk thu chu lo hrilin hakna hun chu a nei dawn lo ani ti chuan a lo hril lalpa chu han ham hai vekin khoi hmunah pawh mahsela uniform te chu ei siam dawn chuan a mawh dawn ani ti chuan a lo hril zui ji an chuan lalpa hnena chuan mingkuk te chu a tawpna atana hmu le chu a dil le a lalpa chuan lo rim ti vak lovin mahsela tawpa chuan an pahnih chuan an in hmufal thei dawn ani chuan a phal sakang ti chuan a lo hril le ji an chuan Prince Songrim le lalpa ti thil lei tur chu siam sakin a hlui zuia ji an thil hlui chu tui ti tak chuan han ein Prince Songrim pawh chu a lungoi tak zet lalpa le Prince Songrim te chu hmun khata om dun reng ni mahsela chuti ngang chuan thil an lo lai dun ngai hau lova lalpa chuan anin lai chinna te alo that zual zel theinan chuan chuti anga ti fo chu a rot zuia ji an chuan han ngai to in lalpa chu lal nun rong tak ang chuan a hmuta lova history chu a thlak ta em ni ti chuan a in ngai to chumi hnu chuan ming ho chu va thla felin thil pe ka tan chuan gingsen enge moza thia hlan tel bok tong bai long chuan ming palai te zui to lova
an thiam na te pung tura wa kwalan tum thu chu lo hrilin engtika emaw an line el le thei nge ya be sei thu chu a hril thatak chuan in mang tha zuin tong bai long chuan an kal dawn chuan namin rel bolna chu a thil ngai sak zawng ani vak lo thu chu hrilin lalpa hnenah chuan thil engemaw lo hril tur chuan a hrila a hmu phak loah chuan thil nina dik tak chu awmin a kawngkhar te chu kal tha tur a ti tur chuan a lo hril ji an chuan han ngai tuah zui wangwangin tong bai long thu soi te chu a hre thiam thei lova mingkuk te pawh chuan thil pek engemaw zat chu lo hnut chiain anin lam an han pan chuan prince songrim nu chuan a rawn pana ji an chu rawn beng zui ngal thuain lalpa tan chuan engma siam tawh lo tur thu chu a rawn hril a fapa prince songrim chuan a thil siam mai atang chuan dam lo zuin ni ko hrilova awm zui thu chu a hrila a fapa chunga thil ti te chu a in puan hma lo chuan tan tir tur ani thu chu hrilin sipai te chuan ji an chuan hruai zui lalpa chuan thil thleng engma chu lo hrelovin ji an chu royal garden a chuan a lo ngaka prince jisan na ruk sak tak a gu chu garo pe kirtum chuan a lo oma ji anina hmu huna a lim dan tur te chu ngai tuain a lo phur hle chuti lai chuan mangang tak chuan he tiunik chu lo tlanin ji an chu soi sak niin tanin a tan tir ani thu chu a ron hril prince songrim chu ji an thil siam mai atanga ni kho hrilowa om tan ania chumi awanga tan tir an ni thu chu a hril bawk lalpa chu tanin lama chuan kal nghalin vengtu te hnenah chuan tanin chu hong hal tur chuan a tia vengtu te chuan an thei lo thu chu lo hrilin lalnu in tanin chabi chu alak sak ani ti chuan lo hril lalpa chuan kawngkhar chu ti chhemai tur chuan hril hlomin chuti lai tak chuan lalnu chu ron thleng zuia ji ana tan tir chan chu a thil siam mai atangin a fapa chu ni ko hriloin a oma thu dika soi hma lo chu a chhuah tir thei lawang ti chuan a lo hril lalpa chuan thu awm zinei lo tak ani thu chu lo hrilin ama pawh chuan a ei ve renga engtin ma awm lo ani ti chuan a lo hril ve bawk lalnu erawh chuan chu thil ber chu a rin helna ti zual tu ani thu chu hril zuin a fapa ron ngai sak thut atang khan engkim lo hre thiam tur ani thu chu a hril lalpa chu a lo boral thut ani chuan a fapa chu lal tur ania chu thil awang chuan lalpa pawh chu a inrol ani mai thei ani ti a rinna nei thu chu a hril lalpa chuan chu thil chu a ngai tuana hmora pawh a lom ngai lo ani ti chu hrilin chu tiang thil ti chu in phat san na lian tak ani thu chu a hril bawk lalnu erawh chu la tlawm duh bi kho lova ji ana chhuah dawn ani ai chuan ama pawh chu ti hlum zawk mai rawh se ti chuan ala soi le ngat lalpa chu thinrim ta em em in angun nam chu phor ta hluaya ji an chuan engma ti lo tur chuan lo au zuin tharum thawna chuan eng thila ma pui lo tur thu chu a ron hril lalpa pawh chu in beng dai zuin ji an chuan poisoi lo ani ti chu lalpa chuan a fin fia saka ngai ani ti chuan a ron hril mahsela lalpa chuan in sum chu harsa ti tak zeta an thupui chu in phat san na thil ni chuan a hre bawk ji an chuan ron khap dai hram hram chu tumin lalpa erawh chuan thil thleng turang zong zong chu a thleng vek tawh ani ti chuan hrilin in sumin awm zia nei tawh lo thu chu a lo hril ji an chuan hmona hriat thu chu hrilin in sum hram hram tur chuan a tia kal tur chuan a lo hril bawk lalpa erawh chuan a kal ani chuan a thi tur thu chu a hrila ji an erawh chuan tuna kal lo ani chuan an zawain an thi ang ti chuan a lo hril thung a tawpah chuan lalpa chu ji an awang chuan in beng dai ta hramin lalnu chu a lam tang emaw lo ti thrina mahsela a ril ruput hmang dik tak a hriat chhuah thu chu a hril bawk ji an te chungchang chu ama ngeina chui chhuah tur thu chu hrilin a chui chhuah hma ji an chu a lo soi sale ani chuan a man sang tak pek tur awmang ti chuan a hril lalnu pawh chuan lo pom zuin mahsela chui chhuah hma a fapa chu a boral ani chuan ji an chuan a tuar ngei ang ti chuan a hril lalpa erawh chuan ji an tina tur chuan lal ani na ta chuan pai thlak phut anga yang ti chuan a lo hrila lalnu chu kal zuin lalpa chu ji an hneih ah chuan a kal zuia lalpa chuan ji an chu a khawngin a hreawm ti dan tur zong zong chu a ngai tuah thiam veka chak tak a lo awm tur chuan hrilin ji an chuan a thu soi te chu hrengreng tur chuan a lo hril ve bawk khuin de wagar lo langin minister te zinga pakhat chuan lalpa chuan anu thing ta chungchanga in hnam hnoi te a chui mek thu chu a lo hrila khuin de wagar chu anu thina chungchanga chuan a inrol ani ti a hre chhuak ani vai chuan an thla zong zong chuan a that mang duh vek ang ti chu an rin dan ani prince songrim chungchang pawh chu hril nghalin lalpa chuan anu chungchang hriat chu a nei awanga chu tiang thil te pawh chu ti ani mai thei ani ti chuan a soi khuin de wagar erawh chuan lalpa chu tiang mi ni lovin a that du ani chuan tur hmang kawl vel loin langsar taka a thah tur thu chu a hril minister pawh chuan lalpa in rol lo ani chuan
chu tiang thil ti du tur awmang mi chu Prince Ji san chau chu awm ani ti chuan a sawi Royal Kitchen lama chuan ji an chuan ngai em em a an ngai to em em mai bawk lalpa chuan thil thlen dan chu chui chhuah tumin ji an in Prince Songrim nena an thil ei tur a siamna hman ruate chu a en fel tana Royal Doctor chuan en felin zona hrang hrang chu a zawt hlawma Gilgam chuan ji an thil siama chuan eng thil poima awm lo ani ti chu lo sawiin ama ngei puina ai ruk thu chu a lo hril an en dik vek hnuah pawh chuan ji an thil siamah chuan eng thil thalo le poi thlen theima awm lo ti chu an hre chhuak zuia sungje chuan lalpa hnenah chuan hrilin Royal Doctor chuan Prince Songrim chu tura hrai ngei ani a rin thu a sawi chu a hril lalpa chuan Prince Songrim chu vatlo in thatlam a lo pan hlei thei lova lalnu ril rul la chu lo ha to tak zetin lalpa rin hlelna la chu ala bo hek lo lalpa chuan ji an hman ro hman zong zong te chu en fel vekin dik lo awm lo ani ti chu a hrila Royal Doctor pawh chuan lo thlawp zuin ama ngein en fel vekin dik lo awm lo ani ti chu a lo sawi ve bawk lalpa chuan Prince Songrim room chu en kualin harbal damdawi ei thin chuan a mit chu a lata hle a lalnu hnenah chuan chu damdawi chu en chhin atan chuan a dil zui lalnu la chuan a fapa chu tianga awm chan chu ji an wang vek ani ti chuan a lo sawi leh hmana lalpa erawh chuan a tawng kam hman te chu fim khur tur chuan lo hrilin chung thil te chuan pa leis pawn a thleng ani vai chuan lal chhung kumwal pho theina ani thu chu a hril lalpa kal hnu lok chuan Queen Dowager court lady chu lo kalin Prince Songrim nu hnenah chuan ji an tana cha bi chu a rawn dil lalpa lo langin he tiunik hnenah chuan ji an chanchin chu a zawta he tiunik chuan ji an chu awm thiam hle thu chu hrilin pa leis a rawn thlen tirah pawh awm thinna ani awang chuan atan thil thar vak ni lovin a awm thiam thu chu a hril lalpa chuan ji an chu tanin a lo tang to maw ti chuan mak ti tak chuan a zawt leta he tiunik chuan ama ngein a awmna tura a buat sai sak ani thu chu a lo hril lalpa chuan chhan vak ngaina hriat to lo awang chuan a kalsan zui ta daih mai ji an hmutur chuan Queen Dowager chu a lo kala Queen Dowager chuan hri awm ti taka a awm a rin lai chuan a rin ai tak chuan ji an chuan tanin a awm dan chu a lo thiama ji an hnenah chuan lalpa thil tum dik tak chu a zawt zui ji an chuan Queen Dowager chu lalpa hre chiang ber tu ani a chu tiang thil ti kual duh vel tur mi ani lo ti pawh chu hre chiang ber tur ani thu chu a lo hril Queen Dowager chuan fing tak a awm tur chuan hrilin ni thum chung chu hun peta sela engmah ti sual lo ani ti chu a fin fiat theng em ti chuan a zawta ji an chuan a fin fiat thei nge yang ti a hril hnu chuan Queen Dowager chuan a chhuah zui mahsela Queen Dowager chuan ni thum chunga in ching fel thei lo ani chuan a chunga eng thil pawh thleng sela sawi sel thei lo ang ti chuan a hril thung lalpa lo langin ama nge chuan Prince Songrim damdawi te chu ei chinin dik lo awm em ti chu a zonga lalpa chu a hma zan atang chuan a mu mang tawh lova thil engmah ei tawh lo bawk thil lei tur chuan lalpa chu rawn kawin a lo hnar zui hle a ji an aw ang tak chu hriain a tlan chhuak zui a ji an chu ava hmu zui a room ah chuan kai lutin a kuah zui a ji an chuan Queen Dowager thil hril te chu hre chhuak zuin lalpa nena an awm dan vel atang chuan mi tam takin lalpa chhia leh tha hriatna chu an ring hlel tana a royal cook ngai natna chu na thuthluk na siam te chu a nghawng ani tia an sawi an hril te chu a hre chhuak a ji an chuan lalpa chu nam sanin a awm dan a uluk lo awang chuan mi te chuan thil an sawi sip sip ani ti chuan a hrila lalpa erawh chuan eng atan mah ngai lovin ji an chu pot hnain a fawp zui ji an chuan eng thil nge a ti chuan a zawta lalpa erawh chuan a hmeichhe hmangaih tan a thil ti ani ti chuan a lo hril